Ka vei zong channel ngai thatu zong long te kan la li so khoi sa mingin le vek u tun huna hian tun lai chian tam em te hi engwange ti tupui mangin pathian thu cha toy ilo ngai thaleng u masain kam bible changin nga na pathian thu tiang lim chiarin ilo ngai thang u mathai mung somni pali chang ruk a chuan ti hian lo zia ka in dau thu le in dau thu thang in la siang in mang ang lo nan phim khor u chung chu lo thleng tu reng ani ni ma sela top na chu alan ri lawang ate ni tin kam bible chang ingha na tu dang lo chiar leila mathai bung somni pali chang de ta chuan hian lo zia ka chung zong chu naw ve chan tir na ani alo ti ani tin marka bung som pathum chang de ta chuan heng te hi naw ve chan tir na ani anni tin alo sei bok ani le tunlai khovel kan thlir hian chian na lungai na mang an na atam em maya midam tak chuan heng ten mu hian lalpa rem ruat anti mai thina thina alo oma lalpa rem ruat kan dal theila ve tin chian sang te lo thenga lalpa rem ruat kan dang theila ve ti in lalpa rem ruat ta pathian rem ruat ta kan pu ve mai thina mau chu kan chunga har sana lo thlen hian lalpa rem ruat ta pom hi har sa le mai ter u engamo lom na lim na le eng boron thlen hi chuan lalpa rem ruat ta kan pom mai a maro chu chian na te lo thlen hian kan chunga hian pathian rem ruat ta pom hi har le mai eng poni sela tunla chian tam em te engwange kan ti chuan abul bera chuan heng chian te lungai na te mang an lo thleng te hian pathian chu engkim hria pathian chu engkim chunga thu nei tu pathian chu engkim mu vek tu ani chungchang aron hril fia chiang le a chu kan bible thianghlim kan share hian engkim chunga thu nei tu pathian mu vek tu chuan heng lo thleng tur zong hi alo seilo vek to ni isai bung som thum pali chang som paru kan chia chuan lalpa le khabu chuan zong ula engkim omani thu anjiak ani chuwang chom pathian tu hi kan chiar pein kan chiar zawin hriat thiam na nei du le tong trai na nen na pathian tu hi bengkhon du a kan zir chuan kan zo na nei zong te chana hi omani ti hi kan hriat apoi mo em mai ani le hei tunla kan zawra ma ngei po chiana tam em maya ro tuite ron tla chawa ngai zel lungtlak te tin lung lei bol te la dai le min te rap thak em maya mizoram dung le wanga chiana atam em mai a tin kan chenom ram lama te poi tuilian wanga boina te tam em maya tiang chuanin mani india ram state pakhata new sakan mu pakhat po kha tuiron lian thut maya building khami building hnuai ber chhawng hnuai ber kha ti tiang kong khami kong ana an sak kham kong ana mi kha phone jot na dor ani a aron chim thut mai tui khanin cheng noi tam tak man phone kha achhe ni tung chang te anon new sa khan chia tur te a oma tin video te po mu to oma le heng kan chhian na lungai mangan lo thlen te hi alo thlen hiam kan hriat tur ta na kan du ma sak pra chu pathian ro pui zia le engkim mulok tu ani zia le engkim shatu pathian kan nei ni ti hi kan shema saber tu ani a hlawa thlawara lungai mang ang mai tu kan ni em ti zo na lawin zo ta ila indo na atam maya Iran le Ukraine Russia le Ukraine an top le theilawa tin Israel le Iran te tin America te po kha an top le theilawa ni tinin tunlai zo rama te chiana tam maya
petrol te har sa a tin thilen ki mai har sa chho zel mai ya kan share deng tu poimo em chu heng zong hi kan bible kan hmuangin naw ve tran tir nang chawani kan bible chuanin amosa bung thum chang sage te hana lo zia ka lalpa pathian chuan a rong bol tu zol nei te hnen a thuru puang masal thuru puang masalo chon eng ma ti lawang ti a heng zong hi zol nei te pathian thukal dang atangin kan lo mu vek to ani hei lir te nging kan sia kan bible a chuan ni lo soi na sa to em maya luka bung som ni pakha chang som pakha pe chon lien na satakin anging atene anging ti po du to mai lovin anging te in alo soi hial mai ani chu chawang chuanin heng ling hing te mo heng tlang kang te heng te hi aron thleng ve tur reng ani ti hi kan hriat a poimo a mawa chu heng lo thleng ve tur te hi kan hriat awang hian thamuang om mai tur kan ni em tiro chu zo na mania lo zo leila heng te hian enge min hriat tir tum hei hi eng wang lo thleng nge ti te hi kan hriat angaya tin kan chhut angai ani mathai bung som ni pali chang du le chang ri ta chuan chinaka chiar to tho akan chiar chhun zom le anga in do thu in hriang nam chu nam hrang te nen a in do thur thu te le lir nging tur thu te cha aron jak ani mun hrang in dawanga ram hrang le ram hrang te a in dawanga mun hrang tram te tlanga lir te ngingang ate ni chu mung som ni pali mathai ziak chang ria ta ka se chinaka chiar tawng khan chung zong chu na ve tran tir na ani ade ni chu mi pa chuan naw kan ve ngai lova meichhia in naw ve thina naw ve thin naw kan na ve lo wangin mi pa kan mi o wangin an dan tur te kan feel thiam lawa ma chu internet a hianin ka mu thin ani hei naw ve nat dan tu meichhe period na tur tham in ang tu ang nat dan tu feeling tu ang hianin kholan siam ani chu ti tiang chu tianga feeling ang deuh ro min pe thei tuang chu tiang chu an vu ave a hemi ange an tai zone vela te po hi an tai zone vel ning ka sia ti zoning kha khol kha hanan ona meichia in nawon vea an na tuar ti me tiang khami an feeling ang deuh aning chu ang che chun theilo le enge hei thi te han neya an meichia an thalo an la kan ti me ning chu mo khami thalo an lak khami an thalo lak na lutuk mo in tham vel khami na ang feeling kha ang vel kha an khom mang khanin mi patam taka an han ti chin vela an ner in an chiau na sa ve ni mi patam tak ka mu khami video te po kha internet a mu tur tam tak oma du chan lo en lo zong ve chin ula tiang chuanin poni sela chian na te heng te hi lo thleng na sa em mai na hrang te hi ma chu heng lo thleng te hianin enge min hriat tir tum nge min hmu tir tum na satlia em ni lo thleng ve mai mea om le om lawa ti tur mai em ni mo khovel pathian ring lo ho te rin dan anga khovel che tia im lum leta etia on mea etia oma enge ron mi mihring te chu kan pianga kan thia thing te pon kitat anu nung le a khatianga khovel om mai turem ni nge heng lo thleng te hian enge min hmu tir tu nge min hriat tir tum ti chung chang hi kan ngai tu angai na sa hle mai le isai bung som pathum chang luka chuan lalpa ni chu hnai to chiana chu engkim ti the tangin lo thlengang ati a kan che ding tu chu heng te hian mathai bung som ni pali pumpui kan chia chong kan hmu chuanin lali so khrisa local tu chin chiana ni ti chung chang min sil ani lali so khrisa khanin khovela lo kala ti chuan kan ta na thia thawa ti chuan kan ta na thia thole hnu khanin vana lon tre to azirti te chuan an ngai em maya lali so khrisan kalo kal le tre kalo kal le dona kalo kal le don huna chuan in lo mang ang in lung ngai lutuk lo na turin hin mo in rin lok thena turin
hint ani chu sap tong takin games kan khela kan share lo kan share de na tuin hint me to mang khanin lali so christian hint min pe ni a pe ni chu khila ni chu chung chu hint ati chu in do thu te heng chin sang lo thleng tur te hi ani ta ani chu chu kan hriat chiana kan hriat thiama heng chen la lo thleng te hi lo thleng ve tu reng khuar rel thilani ti a hin kan ngai tu ni lova lali so khrisa lo kal hnai ta ti hi min hriat tir apoimo min hriat tir se ti hi ka du em maya chu kan bible po hian aron zia chan le shatura min du po ani bok ani chu lalpani chu hnai to hle ani ti hi heng chen la lo thleng te hian bin mu tir se ti hi ka du hle mai Thessalonica thong khabunga chang thuma chonin a soilain remna le himna ome an ti anga chu ti lai chon chiana chu alo thleng phutang ti in bible chang Thessalonica thong khat bunga chang thuma khan alo ziak ani muana le himna tia an soilai takin me chenau ve angin chople chilim boral na an chunga thlenga an pumpel top lawang ti ne cho le heng chiana te lungai na mang an na te hi aron thleng zut tur ani tunge kan malam hun second khat po tu ma kan soi theilowa tui takin kan bunga zinga kan thole don nge ti po set ani lawani cho chawang chuanin heng lo thleng te hian isu khrista mel min mu tir sela lo thleng ve tu reng khuarel thil ani ti ngai lovila bible min shil tum shafia tur min du lali so christian azir ti ten na hin ta lo pek alo kal le dona thucha ani lo kal na turta inrin na ralani darani ti kha shet thale ila kadu le mai chuwang chuan in heng lo theng te hi thil om ve reng tura ngai lovila heng te hian lali so christian lo kal nai to tak zetani ti kha min shet thar ti le ro se ti kha kan du em mai ane le illustration te khin thu pakhat soi kan du mi pakhat chuanin khuarel thil te lo thleng mai tur sia lo na tur in ral rin na tur ti in barometer leiturin lam lataka tang chuanin khopuya kalim barometer leitur chuan dora chuan avakal ani ti chuanin barometer chu avaleya ti chuan athin lunga chuanin eng una po chian na te mang an te lunga na te mo barometer khan a tho ber chu thipui lo tle tur te khatia ang signal rum pe tu khani ti chuanin barometer le kha lom em maya him don a shena khane ni eng chena polo thleng don sela hei hiam min sil lok dona chuwang chuanin ka him don ani ti khan lom takin a in khal hole ni ti chuan in a thlenga chu a barometer chu an hong ta an honga ti chuanin a thange thalo kalkonga te khan lo so selo mo te pawniang chu ti te en khan an cheka ti chuanin kha a barometer khol an on chi khanin mak to mai thila lo thleng ta signal khanin reilo te thipui nalutuk mai mo aron tle dona ruwa nasa takin thipui le ro pui aron tle na ron thok dona ni ti chungchang kha signal la ron petlat mai ni chu ti chuanin rang mang khengin an tuk ver te chon honga khua te chon an chuan ven hoi vela eng ma mu tur chu tiang ang chhum dum tangel po mulova amakati mai in chunga chon lu le chu a barometer le te chu an check le vela chiang kuang lo ni anga tinge hetiang signal hi min pek ti in lung oil lo le mai ni ti chuan an check kwala an ti tak ngiala eng ma a function lo tur function lo ani lo tura thilkal engma si lo ma chu a signal in thipui le ro pui ron tlia ron thok mai tu signal a pek tlat si a sia chon alom lo em maya thin rim chung mai chong khung chong in dora chonin avada le mak mai ni chu ti chuan ina honga
thamuang taka omlai rei tak po ani lo chuti omlai chuanin navahun laia kan hmuang khanin chhum dum takte mei ti ron om chanin tikhana ron lian chho zela thlipui le ro pui chu ron tle ta a ti chuan na sa takin chu pa barometer le tu chu an nuai ni ti chungchang te khin thu hi an lo ziaka le chu barometer khan thlipui te don ani ti kha ashilani ani taka chuanin kha thlipui le ro pui a ron tle don a ron thok don ti a hriat ve le khanin a hmu khanin a ring hel lovin lawin buat sai ngal ta sela mo kha thlipui le ro pui khan anuai mia lawang ti kha sha om takin a siam me lawang ti kha hriat tlei ani mau chu khovel an ena an hoivela boron hoivela engma mihring in a hmu danang khan thleng tur angai lo wang khanin kha barometer zawk a lei thar nge mei khawl thar kha chiangai tlat awang khan achunga khang kha lo thlengin chiana tam tak kha ma a thlen pha ta zawka chuting che chuanin bible po hian bible a po hianin hunung chin chena tu in do te le hing te le heng sang hi bible in min lo shil lok vek maya kha barometer leitu ang khan lali sokrisa thumin shil lok sang te hi heng a sign lali sokrisa local en tawrtana thucha mo a sign ala min lo shil lok sang te ron thleng te hi kan lo hmuliam maya khuarel chiat na lo thleng maya kan lo ngaia kan lo in ring lo lova engma kan tharau nun po kan ti sanun po ni sela kan lo in siam that lo chuan kan chan tu chu kha barometer le tu pa thi in nuai neka ro in nan frep ang khan ke po ni pon lali so khrisai lo kal thutanga tlanga mindel lungpui mindel ro mo tlanga mindel lungpui mindel lumro ti a lali so khrisa ro pui taka local tur lo hlau tu ti jing kan tel ve thei tat me ni cho chuan chon lali so khrisan heng min shil lo sang chiat na lo thleng te kan vela a leimin te poniang chu heng sang lo thleng te hian leimin satli ani tingot lavin lali so khrisa lo ka le na chin che na ni ti hi mi she non ti sela lali so khrisa chu local tre to ni hi mole ti hi mi she non ti sela chuwang chuanin enge lali so khrisa hi kalau alo kal huna kalau muwa ro pui taka kalau muwa theilong tu min ki ma enge min dal tu lo om ti te in en nonila in siam thara in siam thata lali so khrisa ti thiang lim na he thi thei taksai thi thei lo taksa a thuam ta ka kan lo in siam thati ngai em ai ani chuwangin au heng kan hena kan vela chiana lo thlengte har sana mang ana lo thlengte hi thleng ve tu reng na ingai lawang u khuarel thilom ve tu reng ngai lawang u heng hian lali so khrisa local tur lali so khrisa thu cha nung ber alo ka le na alo ka le do na thu cha ro pui tak mai a zirte te ne na shil lo kan hnen alo ka le don na ya thil thleng tu alo shil lo khachianga khafi a ho in ral ringa oma ropui takala li so khrisa muak tu ne thei tuin in pu chang u heng hi naw ve chan te nang chawani atini tin je dang kan chang khanin alo thleng phut don muana le himna ti an soi lain tia Thessalonica je kalo sang khanim khove lain him le muang le ral muang ka nom hi hun to lo ni chu kan in che khom vak te hun to lo eng mai nge vana kan khom don kon keng chho don lova he khovela kang ral mai tu ni chuwang chuanin unaw du tak tun huna hianin enge lali so khrisa ropui taka local tu muak tura i muak tura
lau lo le khu lo muak tura dal thei tu nang ma lo enge pai ruk zep ruk kila nei enge lau nari ruk kila nei ko ngai takin in thu chiang la lali so krisa aw le lalpa he wang hian kalam kal heng wang hianin chumi wang chuan chumi kala huat wang chuan lalpa hemi kala ti ru ka wang hian kala zuk ru ka wang kala muam ru ka wang hian kala in ru ka wang hian kala e ru ka wang hian lalpa kala muak thei lo chani kala in ring lo ani lalpa hemi kala ti ru kala ui re ru ka wang hian lalpa kala in ring lo ani chuwang chon lo kal su kan la ti ni chon tu nu hun he ni kan in thang dang lam hun chu nak tu man kan shelo nak tu ka enge lo thleng don tu man kan shelo chuwang chon nak tu hi kan nga hun lo tun huna hianin kan in siam thaka kan in siam ala li so krista tok to kan in bu sa ya chena lo thleng te hi en liam mai lo wa lali so krista lo kalen sin chena ni ti a lali so krista lo kalen ngak hlel taka lo thira lo in pe a lom taka ni tina krista an kong thang len zel turim unaw du tak lo ngai thatu zong te atharin lalpan mal som zero se amen